pasal tha damrea bung khatna leng hon ar aron kon thlai thlai nu chuan leng der khuwa tlangwal leng chuan zolbuk lam chu an panta sap sapa kalawa khosung chu re thiapin zolbuka tlangwal riak te chu an hnari suk suk loma chuta zanlai ar akhong al ala chuti lai mek chuan leng der khuwa po chuan lukhung tu tong mek ani zolbuka tangpo chuan chengrang ri hriat tur aron om tamai renga patling in tho sa thom le na tuari chuan ran chun jom ngalin veng bol lam atangpo chuan thom aron chu ngal boka nunaw thabar thom le na tuari chuan ran chin ngal bokin leng der khuwa te chu an bui kher mai mi in ringo lai lu chil an ni boka ral ho chu an tal na bian bian ngei mai zolbuka tlangwal te chu chimi parin tuma reng zo an nei hau lo thler tin maya chuan na tuarak ri le hanin tho sa ku ku ri te chem le chamin khakri te chuan mun tin mai chu alu khat ne le mai chu min hu re lowa chuan in kang thom ri aron ring hal humin veng hmor lama om mei thai pi ha ge po afa te nen bakle in an hima tur lam nia an rin dai lam pan chuan anin kai ve dor tora ma se ren tlan man lo ral ho chuan ron hut fu palin tlangwal pakhat chuan aron ngala aron nang chin ngal vatin pingha ki sama chuan aron ke tak or maya dimna tel hau lo chuan a shoka a zai ngal shok mai pingha ge po chu chu ngal ropin amen ko ko ka anun na lu tak chu a tha dari ai ria ya chu tlangwal chuan chilan chak phurin pingha ge fa ta chu amel le run runa chuta chongki bi chutlo thal le ngal topin lunga alu a so awang chuan ni kho thluin a om ve le ngal chuta damre lam a hoile tur chia mai chu sen rualek mai damre chuan alu atak mai thingfakin aron hlave ta hing mai no pangvok mai ma ni se avuk na afu nge ni chu tlangwal po chu ale ve ngal top mai damre chuan chu tlangwal hlu top chu pan nai le in abeka tak mai chuan a han hlap le tak tak zuta chuan chu tlangwal po chu azal ve ta der mai chuta damre chuan au chongki mi chu han soi ve nok nukin chongki mi po chu aron har ve le hlo anu lam chu pan ngal vatin a han soi nok nuka nu harte ti in aw vak vak ma se chang tu reng om to si lo anu chu han soi nok nukin han aw le lom thin ma se lungtum bi kang hlo ani to si pial rala apasal du tak nena leng dun turin afa te pani nano pang te tak te chu aliam san ta si a damre chuan a u chu kai tho thoin ka u tho te kan beruk wat angai nia kanu hi kan chal thei to si lo kan himangai tin akai ve dor dora chongki mi poin tapor chung chuan anau chu zuin ramlama chuan an pil zui ta a leng der khosunga chuan ral ho chuan talna bian bian le mai nu naw le tar chak lo po an thliar lo an mazona mihring om to phot chu an sam mi mai ni mi in ringo lai lu chilan ni boka kalawa leng der khuwa chu hal dar vekin leng der khuwa ladam ho te chu an lal chung ko te chap chuan lal tura khal khom vekin ral ho zinga an pasal tha deuh ber suka mi thim dam le poisak nei tlem tak chu ring taka han awin kei pasal tha suka ka du lo zong om chu thina ani naw te u sultana hroi tlak lo zong kha chu that vek ro u a han ti le lunglunga chutia pasal tha suka in tho sa le aw lunglung chu damre te u naw po chuan anom na tang chuan an hre ve chiang dun ngang mai chuta damre chuan pasal tha suka tia phun ve sapin phuba chu kalala ve khopang ati ve ngal ngala ral hoin salatana lak tlak lo zong an tha zo vek nu chuan pasal tha suka chuan leng der lalpa chu tham tho lopin rum tak mai chuan a han mela
nang lal phua chok lal suak tlak tlai lo kanawi lo ti hlum man chu I mu ve khopang ti le aral cham chuan asa ta sia mai leng del dal pa po chu athi chiang ngei mai ral ho che dan zet chuan lu sei tlang sang beng thlingin dem na o ka po ar ring ngei mai lu sei rama hetiang ang renga in ru na rau rap thakhi alom ngai lo ni jing khua lo wara tur nu pui lo chuak po in leng der khua in chiat na sa tak an to chu tor pui ve ni om tak hian aron ngui ve ruai mai ni hian a hriata ral ho chuan salatana an man te chu phur hlom vekin aran te po an du zong chu an thab mi mai tuk hrian me atan te siamin an salman te ero tlem bak an pe ve phal lo tuk thon bar khama ral ho te po an sal tu te nen chuan ko chu lam chu pan hul hulin an liam zota fere sana pel nu vela dam rei te una po ko chunga chuan chuak so ve in anu ruang lo le reng na lampang chuan pan ma sabera chong kimi chuan anu ruang chu ku awong vungin atap homa nu ngatinge min kalsan tai nen hian min khongai lo vem ni nu lo thole ram te ti in atap hom chu ti lai chuan dam rei chuan anu ruang ko rang chunga tap hom a u chong kimi chu mel ranin anu nei chun nu no nei to lo mel dang mai po chu a han mel ve ya aril lu chu ana ve ngang mai no pangjok mani se mi pa an tap ngai lo ti thupe nei tu ani awangin tra ero atap lem lo amit tu ero adang zo bik ngang lo ani in pe ve fanin thok an la hoka no pangril ruwa chuan ani em don mi le ti thu khop hian aron phun chuak sapa mi thai fa tangin fasha nuna tangin engting nge nun kan man ta kang ati sapa chuta a u nen chuan ui tak chungin anu ruang chu at an thei angin an phum ve ta ani ko chung lama lu chho ve zelin midang dam an lom ve lo chu an ve ruaya tuma reng nungdamin an mulo ruang lo let pheng phung mai le in kang bang lo lam mut khu vung bak an kho a chuan mu tu reng an si lo dal mual an thlen meu chuan thu dun nokin an van khoi thak dun tak em chuta chong kimi jok chuan mama engtinge kan om ta kang le in la kang zo vek mai sia ti ina phun sepa dam rei hoi kol vel chuan ko chu lama pi vel in kang ve lo chu mu fu in a u ne chuan an pan ngal vata in chuang a chuan lut ngalin pi vel chuan chaching klem a zong alo nei lau an u naw in nang fak na khop ani lau maya an por fel nu chuan dam rei chu thau tharin pi veli bu chete le athula thil lu nei ve te chu la in ipte pui le chem thawak lo nen chong kimi poin faisa lo ve ang te chu lo khom ve meka khonu hian dam rei te u naw hi fin na le rem thena thabik a pen me hian a hriat an classic pal chu zat ngai to hi chuan an thil ti hi ai ong lu lek thin chuta dam rei chuan ka u ti te ral ho kha alo le pal ange ti in ral ho chulop na lam ma lam ko chu chu an pan dun ta hloka pan lam tur bik po se chung lovin kong tum sa chu an zo dun ve mop mai dam rei hi a classic pal chu tlem ngai tu in a fing fel riawa a u chu ne ve mulin ni in van lai zo la pel nu da wa chuan luite tui luang ri her ri sia in an lom ve dun ngang mai luite an thleng chu an tuina hal dun ve to boka in ngal kholin an hadam ve suain an in se hial ani kong laka an thei pui min lo chu ei dun ve mulin an kal le je da tu te chu an soi dun ve mala chutia an ti dun ve siam lai chuan an hnung lama tangin patling pakhat chuan lo thli rangin aron pan nai vata
orang thian kharin damre te unau chu an ding dun tang kher mai chuta chupa chuan odam dap hian ekhai tai tu lom kan ni lowe aron ti taka chuan tlem chuan an lung chu mong le ta deu chupa chu an kenga chuan ron thu in an ni po chu a hui thu ve ngala chupa chuan hetiang ram hnuaya nangmani chawa inom thei khungai kalin tum ti in zot chongkimi chuan an kotil ton zong zong chu hril vekin an unau ti lo midang dam te chu sala an hruai vek thu a hril hnu chuan chupa po chu a chek tlak tlak chuta chupa bok chuan khoilam nge panin tum reng reng khodanga chungte in neem tia zot le in chongkimi te chuan chungte an nei thu le an khua le hming po an hriat lo thu chuan an chang ve le chuta chupa bok chuan an hi chuan kan hena lo kal ve phot ula kan khua kan thlen huna in du ani le in chung te chu kan song chuak le don nia ti in a hming te chu a zot ngala ama bok chuan pafel ti min kong me don nia te zom zat pufela chu fun te chu han bar ho le in pufela te kholam pan chuan an in zui suak ta a kong laka zalni ngot an rian nu atuk tlai lama chuan luite pol hlulin chuta chuan ria buk an sual ta a damre chuan a thei angin pufela chu pui ve in reilawa buk po chu zan khat lek re na tu tok vel chuan an khor pum ve thei ta a kong laka an nei tur lak tumbu le thil te jik te chu siam ngalin pufela chuan an khua run tu te chu khoi khuange in hria em tia zotin an hria lo thuin an chang fel ve le mai khothim hma a zan re te bar felin kong angkal chaw deuh nge ni reilawa munmu tu ngalin an nar ngal sak saka pufela poin damre te unau chu leina taka thirin aril ruwa khoi ngei mai khuan thlen huna po an ina kho saktira en kol selen ngei atum ru hle an hma eng thil nge an ton don ti an thebik si lo pufela po reilawa chuan an har ve ta sak saka lekhon ar a khuan hun om vela chuan damre te bu uk chu mi pali hian thom dim tak hian an ron hual ta reilawa pufel ber chu siraya tin ko wa hian cheta ohlek su aron ti ta thut mai pufela te po chu an hat chiang hlom kher mai bu kota chuan pufela le damre chu phuar mol molin pufela chuan enge thilom zia in pois kan soi ni chuan khongai min ngai dam thram te u ati chur mai a chung ho zinga an ho tu pan ni om ber chuan ngoi mai mai ro ti nat kher chau kan du lo nia kan du kan langa kan kal le mai ang tin anau ten hena chuan in phur he tok mo a han ti zom zata pakhat chuan nge thato ke tin a lo chang ve wat me chano pangkha lo hruai ru le a han ti chuan chongkimi chu alo tal ve ngal ka du lo ka kal du lo ti in alo trap pufela poin khongain hruai lum su ti a ngen ve lum lumin zero anei lem lo pufela han tal le han au deuh chu pakhat chuan aluwa sirai kom chuan chu zotin pufela po alet ngal topa damrei lo au ve that that po chu han chule zotin damrei po chu atlu ve le ngal chung mi chuan chongkimi chu aka ho sakin pakhat chuan apunola midang chuan an hnu ta thupin an pilbo ta ani